Awle, zan inah hetiangina a ka pek ruk kal tlangina a Pathian thunungte sawi leh thei turna hun tha min petu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Amen. Amen. Ka aw hi a fiah thei em aw? A fiah aw, Pastor. Aw aw. Tunlai chu hei kan mei hi a tha lo khawp a, kan sawi lak loh lai te pawn a lo thim thut pawh a ni mai thei a, mahsela eh inpuahchahna chu hei kan nei a maw eh tha takna kan kal tluan theihna turin hun hlantu pawh khan tawngtaina ah khan mi a hlan sak tawh a, a tha turah ngai ila Pathian thu thianghlim chhiarna leh ngaihthlakna i lo nei ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Thawnkhat Korin bung sawm chang 12 ah Thawnkhat Korin bung sawm chang 12 ah Chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ang e. Chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ang e. Hebrai mite hnena lehkha thawn bungruk chang 11 chang 12 hi ka hawn chhiar leh ang e. Hebrai mite hnena lehkha thawn bungruk chang 11 tangin 12. Nimahsela tawp thlenga beiseina famkim hmu turin in taihmak pangngai ang khan taihmak chhuah theuh fo ula kan ti em em mai. Chutichuan in inthlahdah lovang a, rinna leh Nghah peihna avanga thutiam te, ro chung tawh te zir ho in ni zawk ang. Tin, Samuela pakhatna, bung 13 chang 14 na, Samuela pakhatna, bung 13 Chang 14 na. Nimahsela i lalna chu a kin tawh ang. Lalpa thupek che i zawm loh avangin Lalpa chuan ama thinlung ang pumi a zawng a, mite chunga hotu ni turin Lalpan a ruat tawh a ni, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te tharin Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Tunlai kan Kristianna khawvelah kan ti ang chu, ringtuten Bible ina mi hming lar tak tak te hi kan uar khawp a, kan fate hmingah te kan phuah a, entir nan Davida te kan phuah a, Solomona te, tin Daniela te tih tih ten kan phuah a, hmeichhia hmingah pawh Ruthi te. Khatiangin Lal Saul hming erawh hi chu tumahin chutiangin a fate hming atan pawh phuah hi kan awm hi ka hre chiah lo. Saul a hming pu hi ringtuten kan ngaihnat loh zawng tak Israel lal hmasa ber mah ni sela ringtuten kan mi ngaihnat loh zawng tak lal a nih vang te pawh a ni ang. Tin, a nun a a nunna hi Lal Saul a nun kha hawn hawn chhut let leh vang vang ni la, kan Bible-ah hian Lal Saul a hming hi 300 vawi 365 kan hmu a, chu 365 chu kum khatah Ni 365 awm a nitin Lalsawla nun tangin a tha a lo awm a nih chuan zirin a, a chhia zawng zawng te, a nunin a thil chhia rawn thleng zawng zawng kan tih ang chu a that lohna zawng zawng te kha paih bo tur kan ni tih kha kan tan entirna a ni tih kha a hmasa ka sawi duh a. Engvang nge Lalsawla chu ringtuten kan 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 uar loh zawng tak a ni ka tih tihah chuan ringtuten kan kan ngaihnat loh zawng tak Bible-ah a bul tanna mawi em em mahsela a tawp a thlenna kha a that loh em avangin ringtuten kan mi ngaihnat loh zawng tak kan Bible-ina Israel lal hmasa ber ni mahsela Kan mi ngaihnat loh zawng takah a tang a ni. Chung Lal Lalsawla chu engtiang mizia pu mi nge nih kan Bible-ah kan en a nih chuan a bul tanna, a pian leh murna, a pa chu Benjamina chi a ni a. Bible-na kan hmuh chu mi hmeltha tak, mi hleitling, hei Kawl Bible pheiah chuan amah ang reng rengna hmeltha hi Israel fate zingah hian an awm lo. A chipuite zingah pawh a koki thlengina khum thei pawh an awm lo, a ti a. Tin, a pa Kisa kha mi huaisen tak, mi neinung tak a ni, a ti bawk a. A pawimawh khawp mai, hmeltha leh mi neinung tak inchhungkua tangina rawn sei lian a nih chu. Hmeltha neinung chhungkua a pian leh murna kha Benjamin chi tangina hnam tangina rawn sei lian a nih thu kan hmu a ni. Hei a pawimawh zia chu kan pi leh kan pute khan engtin nge an tih thin tih ah chuan nupui pasal An lo inzawnah pawh khan engtin nge an lo inzawn tih ah chuan a pian leh murna, a chi leh kuang te tha em tih te, tin a chi leh kuang zawhah tin a rilru te a tha em, a rilru put hmang te tha em, chutiang mi, khatiang rilru pu mi, kut kem nei mi te ni em tih ten kan pi leh kan pu te pawh khan nupui pasal kha an inzawng thin a ni. Mahsela tunlai ringtute, tunlai khawvelah chuan Khatiang kan pi leh kan pu te hun lai angin a kan uluk ang em em te kha a ni tawh em aw tih te hi ka ngaihtuah thin a. Engvangin maw hmeltha mipa pawhin a an zawn ber chu ka hei kan titi na velah te tlangval ho tam tak nen te kan awm a kan titi na rilru tha aiin hmeltha a pawimawh. Kan fale ho zel tanah pawh an hmel that a pawimawh tih ten an sawi a, rilru te chu kan inneih hnuah te pawh a siam that leh theih tih te. Tin, hmeichhia chuan rilru tha leh pianpui seilenna lam aiin sum leh pai nei mi hausa, Eng kan tiang, hna hahthlak le tawkna ka thawh lohna tur a nia chuan a a hmel chu chhe deuh mah sela a pawi lo. A pian leh murna a chhung leh kua a pa a pa ro chun tur pawh tha tak a nei ti tein mi tam tak te chuan sum leh pai te pawh en te pawh tam tak an awm thin a ni. Chu chu engvangin maw kawn sawi lan duah tihah chuan Lalsawla pawh kha a pian leh murna atangin a en hrim hrim tang khan tunlai hmeichhia mi tam takin a a hmelah pawh khan tunlai hmeichhia mi tam tak duh te pawh a ni thei a. Tin, a seilenna a chhungkua a chi leh kuang zawng takna kan ngaihtuah pawhin a pa kha mi huaisen tak, mi neinung tak a ni a. Mi tam tak ten makpa atan an awt ngawih ngawih ang chi kha a ni mai thei tih kha a pian leh murna atangin kawn sawi duh zawk a ni. Tin, khatiangna Lalsawla kha a pakhatna chuan Lal atan a hriak thih a nih ah khan engtin nge kan hmuh? A pakhatna chuan mi inngaitlawm tak a ni. Zawlnei Samuela khan Lal atan Israel Lal atan hriak a thih dawn khan engtin nge a tih? Israel hnam zingah te ber Benjamin hnam ka ni lawm ni? Tin, ka chhungkua pawh Benjamin hnam chhungkaw zawng zawng zingah te ber ka ni lawm ni tiin zawhna te a siam let a. A tlin loh zia, Israel fate kaihruaitu tur khan a tlin loh zia kha amah leh amah kha inngaitlawm takin Bible chuan mi hleitling amah chipuite zingah pawh pianpui nihna ah pawh pasang maw a koki thleng pawh thleng tumah an awm lo ti mah a sela. Lalsawla khan engtin maw tih kha Israel hnam zawng zawng zinga a te ber Benjamin hnam zing atangna rawn sei lian. Chung Benjamin hnam chhungkaw zawng zawng zingah pawh chuan a te ber ka ni lawm ni, ka tling lo tiin hriak a thih dawnah pawh khan chhuak ngam loin bungrua dahna zingah khan a lo bihruk san daih a nih kha. Helaia ka sawi duh chu tunlai ringtute nen kan in an lohna a tam viau em aw ka ti. A huho ina kan awmna ni sela, Kohhran khawtlang kan thil tihna ni sela, Kei ka tling lo tih ai chuan tlingin a inngai nihna duh. Hnam khat Israel hnam zawng zawng hruaitu lal atan sawi lo maw? Khua pakhat, khaw pakhatin a VCP nih kan duhzia te, tin a Mizoram dinhmunna kan sawi nih chuan mla nih kan duhzia te, tin Kohhranah Tualchhung Kohhran ngawt ah pawh inthlan kan nei thin a Kohhran tin ten hruaitu nih kan duhzia te, Hruaitu nih kan duh luat vangin a mahni tlin lohna lam hre miah loin a thiante tlin lohna, mahni ringpui ringtu puite tlin lohna hriain a sawi lang duah duah. Politic takin a kohhran pawh kalpui kan tam tawh zia te hi Lalsawla nun atang khan Enge kan hmuh? Tih ah chuan inngaihtlawm takna kei ka tling lo, kei ka tling lo a ni. Kei hi a te ber a ka ni Pathian mithmuh ah chuan a te ber a ni ka ni tih tih hi kan nunah hian lang tam zawk sela. Chu lang a hnekin a sang zawk beisei nen Kohhran khawtlangah pawh ni sela kan society tinah hmun a luah hmun a luah tam letuk hian kan ringtu nun hi a bul kan tan that angin a tawp tluang takina kan thlen theih lohna chhan hi a nihin ka hria a ni. Kei ka tling lo tiin a Pathian hmaah kei ka tling lo a ni tiin a inngaitlawm takina hun hmang Lalsawla kha Chu ka tling lo a tihna khan Pathian chuan a hmang a, Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina in lal atan hriak thih a ni a. Israel fate ho kum 40 chhung ro a rel chhungah khan sipai te pawh mi nuai thum leh sing thum lai a nei a, hlawhtlinna ropui tak a nei hmelma te nen an inbeihna pawh khan hei indona lian tak tak kan tiang chu Vawi 12 indona an tawk a, chungah pawh chuan an hmelma kumhlun Philitia mi hote pawh kha vawi sarih lai te lal Saula khan a hneh a. Tin, Amona hote, Edom te, Moab hote pawh ni sela, Amalek hote pawh kha Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina zarah ka tling lo, ka tling lo a ni tih i inhria kha Pathian chuan a tanpui a. A tlin lohna khan Pathianin a tanpui a, hmelmate Israel hmelmate mi tam tak a hneh a hneh theih phah a ni. Tin, sipai zawng pawhin mi nuaih thum leh 30 lai a nei a, hmelma vawi 12 lai hnehin khatiang khan hlawhtlinna ropui tak kha a nei a ni tih kan hmu a ni. Keini ringtute kan nunah pawh hian tam tak Thawnkhat Korin bung sawm kan chhiar a, kan chhiar a hnuai lamah khan mihring ten kan tuar theih loh, kan tawrh theih loh, kan hneh theih loh thlemna kan chungah Pathianin thlen a phal lo kan ti. Mahsela tam tak kan hneh loh, sual avangna thlemna kan hneh theih loh tam tak tih hi chu kei ka tling a ni tih Pathian tanpuina aiin keimahni finna kan chhuan zawk avang hian hnehna hi kan chang lo thin fo a ni. Lalsawla pawh kha a lan a lal tan tirah khan Pathian tanpuina theihtawpin a dil a, a tlin lohnaah tlingin a pawmtu chu Pathian a ni tih kha a hriat avangin hmelmate tam tak a hneh thei a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang khawpin a hlawhtlinna ropui tak changin a hmelma zawng zawng te pawh hneh theitu Lalsawla kha engvangin nge ka sawi tawh kha, thuhma ka sawi tawh kha. Ringtu mi tam tak ten amah nun kan duh lo, kan hmingpu, kan kan fale ho, kan chhungkhat laina te ho hmingpu atan pawh kan duh lohna chhan, a tluk chhiatna chhan kha. Tunah chuan a lal tan tirh Pathian chauh a rinchhan lai khan engvangin nge a tluk chhiat leh si a nunah? Pakhatna chuan a nunah khan Pathian kha a pakhatna a dah lo. Samuela pakhatna bung 14 chang 35 ah khan engtin nge kan hmuh? Tin, Saula chuan Lalpa tan maicham a siam a, chu chu Lalpa tan maicham a siam hmasak ber a ni tih kan hmu a ni. Israel fate chungah he kum 40 lai rorel khan nitin hlawhtlinna lal atan na tling lo in ti hle chungin a thlang tlingtu Pathian hnenah khan lawmthu sawi mawlh mawlh tur an hmelma zawng zawng te Hneh theihna petu Pathian hnenah khan nitin lawm thusawi tawngtaina neiin a Lalpa tanna maicham buatsaih mawlh mawlh tur a nih laiin kum 40 chungah khan kan Bible-ah hian engtin nge maicham vawi khat a siam a, chu chu Lalpa tan maicham a siam hmasak ber a ni tih kan hmu a ni. Lal Davida nen khan chuan eh a in ang lo. Engtin nge Lal Davida khan chuan a ti, Kei zawng, zanah ni sela, zingah ni sela, zanlaiah ni sela, i hming thianghlim chu ka lam ang a ti. Lal Daniel ho angin a, oh, sorry, Daniel ho angin a, ni khatin a vawi thum emaw, vawi tam tak Pathian hnenna in pawl mawlh mawlhin a Pathian hnen in be tur an nih laiin eng, engtin nge kan hmuh? A lal hun chhungah khan Pathian tan maicham vawi khat chauh a buatsaih kha. kan hmu a ni. Chu chu enge a result tih ah chuan Pathian kha chu a lal tan tirh zawng zawngin a awngminna, hlawhtlinna petu kha Pathian kha Pathian kha hre reng lovin a sipai te, a mi huaisen ho te kha, a fapa ho te pawh kha kan ti thei ang chu, a chhuang zawk tlat a, a nunah khan Pathianin number one hmun a chang lo tih kan hmu a ni. Nang leh kei ringtu te pawh, tunlai ringtu te pawh hetiang ina ringtu kan lo nih theihna turin vankhua leh tui kan nih theihna turin Pathian chuan hmangaihna leh khawngaihna te in kan tan bul a tan a. A Fapa Isua Krista nunna pawh a pe a. Nitin ina a malsawmna kan dawn zo zai leh chatuan nunna kan neih mai bakah a malsawmna kan dawn zo zai avang pawh hian Pathian hnenena nitin ina leng dunna inpawl ina a hnenna lawmthu sawi mawlh mawlh ina kan nunah Lalsawla ang lovina Number one a pakhatna dah tur kan nih mek laiin i Pa Pathian hian kan nunah hmun hi a chang duh lo fo a ni. Chuvangin kan fimkhurin a lalsawl angin a Pathian kha number one ah kan nunah hmun chantir lotu ni loin a chantirtu kan nih pawh kha a pawimawh tak zet a ni. Chu chu engvangin maw kan sawi theih khawvel kan kan khawvel pumpuiin natna hlauhawm tak covid natna kan tawk a, kan inkhawm pangngai te pawn ka inkhawm thei tawh lo va, a bik takin kan kawl ram phei chu ram buai ten rawn chhunzawm a, inkhawm dan pangngai te, Pathian kan biak dan pangngai ang te pawhin zan inkhawm te pawh kha a awm thei lo, hmun thenkhatah chuan chhun inkhawmna te pawh a awm thei lo, mahsela tunah chuan natna te rawn kiang tawh a, tin ram buai te pawh hmun thenkhatah chuan. Zual lam aiin a ziaawm lamah a pan tawh a, mahsela inkhawm member te pawh kan pung em em chuang lo. Chuvangin Lalsawl ang khan inthlah dah takin khang hun zawng zawng na mi kaihruaitu khatiang zawng zawng natna hlauhawm lakah te tin Ram buai tak karah mi chhan chhuaktu, mi chhan himtu, mi veng himtu chu Pathian a ni. Pathian hnenah lawmthu sawi inthawina hlanin ama hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh tur, ama hnenah inpawl tur kan nih laiin dawng dah tak, inthlah dah takin nun kan hmang em? Lalsawl ang khan inngaihtuah chian let leh ina kan nunah Pathian kha number one ah kan dah kha a pawimawh tak zet a ni tih kha a pakhatnaah ka sawi duh a ni. Tin, Lalsawla kha engvangin nge a tlak chhiat? A pahnihna chuan inchhirna hun remchang hmu thin mahsela a inchhirin a inlam let tlat lo. Samuela pakhatna bung 15 chang hnih ah khan engtin nge kan hmuh? Samuela te, a fapa Jonathan te, a fapa a Jonathan leh Abinadata te kal tlang khan Pathianin a thil tihsual zia te pawh kha a hriattir thin a. A thil tihsual inchhir a hnekin enge Mi mawhpuh tur, kei aw Pathian hmah thil ka lo tisual a ni tih aiin mi va mawhpuh tur kha a zawng kual a ni tih kan hmu a ni. Samuela pakhatna bung 15 chang 12 ah khan engtin nge kan hmuh? Pathianin engtin nge Amalek ho hnen a inbeh dawnah khan? Aigupta ram tang leh in lo chhuah hun laina an lo dal zia che u kha ka hre reng a ni. Chuvangin Amalek ho nen i inbeih hunah a hmei a pa nausen te leh hnute hnulai, hnute hne lai, bawng sebawng pa leh beram no te pawh ni sela sanghawng sei te i tihlum vek tur a ni tiin thu a pe a. Khang thu a pek hmaah khan engtin nge kan hmuh? Puithiam ho chauhin a an khawih theih. Inthawihna kha Samuela awm loh hlanin Lal Saula khan a lo khawih a ni. Leviticus kan kan en a nih chuan puithiam hote mahin dan lo angin a a inthawihah chuan an nunna in a tawrh phah thu kan hmu a. Mahsela khang hunah pawh khan in lam let a hnekin engtin nge Samuelan a thil tihsual zia a va hriat tirah khan mipuite ho kha sual a phawt a, mipui ho zawng zawng leh mi an kalsan vek si a, nang Samuela lah i lo thleng si lo va, Pathian hnenah inthawihna ka lo hlan a ni tiin mipuite leh Samuela kha thiam loh a chantir a ni. Tin, khangah khan Pathianin lal atan a hnawl kan ti a, mahsela a nunna thlengin a tawrh phah lo. Chan tha dang kha, hun tha dang kha Pathianin a pe leh. Amalek ho nen a inbei a, tunna kan sawi ang khan Aigupta ram tangna in rawn chhuah hun laina an lo dal zia ho zawng zawng che kha Ka hre reng a hmei a pa nausen te leh hnute hnalai bawng bawng te beram te sabeng tung ho zawng zawng te pawh i tihlum vek tur a ni tiin thu a pe a. Tin, Lal Sawla pawh khan engtin nge sipai mi nuaihnih leh singkhat a hruai a, Amalek ho hnen a inbei a. Pathian tanpuina zar an hnehna chu an va chang ngei a, mahsela i tihlum vek tur a ni tih ah khan an lal a kaka leh beram, bawng leh a thau tha tha te kha zuahin a rawn hawn a. Bung 15 chang 19 ah khan engtin nge Samuela khan a lo hmuak a ti. Engatinge Lalpa thu zawm lova ral lak thil chu a bawh a i bawh a ni. Lalpa mithmuin thil tha lo i tih i tih tak mai ni a ti a. Khang hun laiah khan engtin nge Saul-a khan a tih? A thil tihsual kha a pawm mai lo. Ka zawm alawm, Lalpa'n va do turin a va kal turin a tih angin ka kal a, ka man a, ka that a ni. A ti. Tin, khangah khan Beram leh bawng te, Beram beri leh bawng buri Samuel-a'n a hriat kha engtin nge Lal Saul-a khan a ti? Mipui ten a ti leh. Ama sualna, a thil tih sualna zep bo a tum tlat a ni. Mipui ten I inthawihna atan, i inthawihna atan an rawn la a ni, a ti. Helaiah Lalsawla sual hi engvangin nge Pathianin a ngaihdam theih loh? Davida pawh khan thil sual chu a ti ngei mai. Mahse Davida in a thil sual tih kha chu Pathianin a ngaidam leh sia. Mah engvang nge Lal Saul a sualna kha thil tih sual kha Pathianin a ngaihdam theih lo. Inlamletna, inchhirna hun remchang kha awm mahsela inchhirna ama lam kha a hawi duh tlat lo. Ama thil tih sual a pawm duh lo. Kan thlahtu bulpui Evi leh Adama ang deuh kha. Adaman a nupui a puh a, tin a nupuiin rul a puh a. Adama khan a kawppui atan a petu pa Pathian pawh hial pawh kha a ei chhanah khan a puh duh hial a ni. Khatiang deuh khan Lal Sawla pawh hian a thil tihsual kha Aw Pathian hmaah thil ka lo tisual a ni tiin a inpuang duh tlat lo. Mite, Samuela thiam lohah te, Israel mipuite thiam lohah te a chantir a tum tlat a ni. Samuela pahnihna bung 12 chang 13 ah khan Davida pawh khan engtin nge kan hmuh? A sualna Uria nupui Bethsebi a lo mutpui. A thil tihsual kan hre vek. Zawlneina thana kal tlangin a thil tihsual kha hai lanin a awm a. Adam te Adam te leh Evi, Adam te nupa ang khan chhuan lam Lal Sawla ang te khan chhuan lam chu siam dawn sela chhuan lam siam remchang tak te pawh a ni mai thei. Engvangin nge Besabi kha saruakin a inbual kher kher a, tin an pa Uria pawh kha khan e e engvangin nge a mutpui lova ti ten chhuan lam siamna tur remchang kha nei mah sela engtin nge Nathanan a thil tih sual a va sawiah khan a hriat tirah khan engtin nge tih Aw Lalpa mithmuah thil ka lo ti sual a ni. Lalpa mithmuah thil ka lo ti sual a ni. Chawp leh chilh ina Lalpa hnen atangna Nathana hnena a thu lo thleng chu Lalpa pawhin i sualna a dah bo ve ta, i thi lovang a ti. Engtin nge thufing bung 28 chang 13 ah khan kan hmuh, Bawhchhiatna zettute chu an hmui ngil lovanga zep lova inpuang a, hawisantute chuan zah ngaihna hmuh ang a ti. Keini ringtute nitin sual Setana pa nen kan inbeihna pawh hian keimahni ka inthlah dah avang te, kan thachhiat avang te, Hebrai ziaktu khan thachhia lo tur leh inthlah dah miah lo turin mi a fuih a, kan thachhiatna avang te in kan lo bawhchhiat chang te pawh kha awm ang. Mahsela Pa Pathian hnenah hian ngaihdam dil hi i tim lo ang u, ngaihdam hi i dil thin ang u. Thufing bung li chang 14 ah khan engtin nge, Misuaksual kawngah chuan lut suh ula, misual kawngah chuan kal hauh suh u a ti a ni. Chuvangin Lalsawla kawng hi i zawh lo ang u. Davida kawng zawk kha zawh tumin nitin na Pathian mithmuah kan thil tihsual te, kan lo bawhchhiatna zawng zawng te pawh kha zep loin amah hmah hian inpuangin ngaihdam dil hi i hreh lo ang u. Tin, a pathumna atan chuan Lal in a tih tur a tih loh vang in a tluk chhiat phah a ni. A mawhphurhna hlen lo kan ti ang. Deuteronomy bung 17 ah khan in luah tur Kanaan ram in thlen hunah chuan hnam dang te angin lal te In neih hunah chuan in lal tur te chu lalina a mawhphurhna te te kha rawn ziak thla a. In lal tur chu, in roreltu tur chu Israel fa, a pakhatna Israel fa te zinga mi an ni tur a ni. Hnam dang mi in inchunga ro an rel tur a ni lo, a ti. Sakawr a ngah tur a ni lo, a ti. Helai hi Bible mithiam miten sakawr a ngah tur a ni lo tih hi enge ralthuam kha Ralthuam ngawt kha a chhuang tur a ni lo, a tih duhna a ni an ti. Tin, nupui a ngah tur a ni lo, tangka leh rangka chak pawh a ngah tur a ni lo. Tin, a tawp ber na tan hi nia, ringtute kan nunah pawh pawimawh em em. Israel te lal khan puithiam Levi hoten an kawl thin dan hi Lehkhabua a ziak chhawn tir anga a kawl ang, a dam chhung zawng a chhiar thin tur a ni ti. Lal khan Pathian thu kha, dan thu kha a ziak chhawn tir anga chu dan chu a kawl anga a dam chhung zawng a chhiar tur a ni, a chhiar thin tur a ni ti. Chu chu engvangin maw a chhiar a chhiar thin ang? Israel faten Pathian an ṭih a, an dan an dam raih a, ding leh vei lama an pen san loh nan Lal khan Pathian thu kha a chhiar thin tur a ni, a kawl thin tur a ni tih. Chu chu Lal Sawla khan a chhiar thin em Pathian thu kha? A chhiar lo, inthawina pawh kha Pathian tanna maicham pawh kha kum 40 khan vawi khat chauh a hlan. Vawi khat a maina inthawina hlat pawh kha ama ngaihdanin Pathian duh loh danin a lo hlan leh a ni. Chuvang ringtu kan nunah hian a pawimawh em em a ni. Ringtu te ina kan chaw chu Pa Pathian thu a ni a, nitin a thu chu a chhun leh a zanin a ngaihtuah ina Hun hmang tur kan nih laiin keini pawh Lalsawla ang khan Pathian thu chhiarnaah te, tawngtainaah te kan inthlah dah pah em? A mawhphurhna kha a hlen loh vangin a tluk chhiat phah a ni. Keini ringtu tam tak te pawh nghet. takina dinga inring rengna awm tur kan nih laiin Lal Saul ang khan tawp thlengin a rinawm takna awm tur kan nih laiin kan tluk phah thin. Chuvangin engtin nge kan hmuh? Efesi bungruk chang sawm pakhatah khan engtin nge A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabolan ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin in thuam rawh u. Kan buan te tisa leh thisen a ni si lo, lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga he thim chunga he thim chung a khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha loah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawhin in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Tin, bung 17 nah khan engtin nge a ti? Tin, chhandamna lukhum leh thlarau ngun hnam Pathian thu chu la ula, tawngtai leh dilna tinrengin eng hunah pawh thlarauva tawngtaiin chu mi kawngah chuan mi thianghlim zawng zawng tan thahnem ngai tak leh dil tlatin ngaihven rawh u, mi a ti a ni. Chuvangin zan inah Lalsawla leh tunlai ringtu nun tiin a ka sawi duhna chhan ber chu a pakhatna Lalsawla ang khan ka tling lo a ni. Tiin amahni intlin lohna kan inhmuh rual rualin inhmuhna zik tluak ni rawh se. Pathian namia hman mawlh mawlh mek lai hian chu mi hmangtu chu chu mi hmangtu Pathian chu number one ah hian i dah zel ang u. Tin, Pathianin kan mawhphurhna, kan koina a nghah mawhphurhna tam tak te hi Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina zarin hlen i tum zel ang u. Tin, Pathianin nitin kan thil tihsual te a lo awm a nih pawhin Thlarau Thianghlimin emaw, a Thu Thianghlimin emaw hriattirna mi a nei thin. Chung hunah chuan zep lohna inpuangin a hawisantu kan nih theuh theihna turin a thu thianghlim kan tih rik te Lalpan kan zat tan a tharin mal min sawmsak rawh se.